Sanyang le Yungjun te chu anin beng dai nu chuan Sanyang chu thlen na hotel lama chuan a luta hai melan en chuan Mizo in a thon an events lunch na guest ni tura som na chu mu Yungjun in a company chanvo a chana a omdan tura hriat du awang chau chuan a pomta a Yungjun po chu Mizo in lam chu pan Mizo chuan Yungjun a mu vel le chuan a room nok zat me chu a thian fai ngal bor bora a thom na da vum thur te chu no telem liam pui mang chuan a khu moi ta rengot Yungjun chu Mizo ina chuan lutin Mizo chuan Sanyang ne na anin sual na awang a hliam te chu an en kol saka thil thleng chu hrelo ma sela Yungjun rilru chu ti zang khai sak ngei chu adu e tura siam sak tur thu chu hrilin ma se thil siam hlan chuan no telem kuma da chu khoison hau lo tur chuan a hrila Yungjun chuan Mizo in ronga bol chung chuan Mizo room chu alo en kwal Mizo in en lo tura hril wang kher nge no telem kuma lo mu mai chu a en chak ta tlat mai en tum chuan an pandek deka Mizo ron tlan phein aron in chui pheya Yungjun bo tak chuan aron tlu Mizo chuan tho an tum chuan Yungjun chuan ko abet tlatin reilo te chu tianga omri chu adila Mizo chu adu tak zet thu chu hril Mizo chuan ama chel din adu awang ringota Yungjun thil ti ni chuan angai thina chumi tum ero chuan Yungjun chuan feelings anei ve tak tak chu aring ve hial mai masela Yungjun chuan boruak chu ron thlak danglamin no pangchhiar chi novel akol te mang chuan an chai maya Mizo thil siam ei tur chuan chauka lam chu an pan anei zo nu chuan Yungjun chu a honga Mr. Park ne na chuan a kal le ngala Mr. Park chuan ramen ei tura in som chu in du thu pe hel taka soina ang ani thu chu lo hril ve maka atuka chuan Yungjun chuan kumka chunga a thil la ti ngai re lo ti in Mizo chu na akal tur chuan anin nge ya chuan a valama office lampanin chumini chuan Yungjun chuan thil ti ngai lo pui ti in mi te chuan makan ti ang reng hle Sanyang lo langin anu chuan zilin Yungjun nen anin ti thiam lo na chuan a thiam lo zok ani ti a hriat thu le ngai dam dil tur chuan a hrila Yungjun chuan boina anga to em awang chuan har sana siam bel to lo tur chuan a hril bok Mizo lo langin Morpheus an company reception a nga thu chuan an hril Mizo chuan Sanyang an mu chuan makati hlea in treton hau lovin voi ni lai an lovin tok to Mizo chuan ama anom dana wang te chuan ngai dam dilin anin po dun ta hlea a number dik tak te chu Sanyang chu pein in mu le thuai in be sei tak chu ain mang tha le a Yungjun lo langin Mr. Park thoron ang bok chuan mi pa ngai anga om chu atum ta hle a hnuai thok te chu minaran ho chol thin na restaurant te chu zotin ma se tu ma chuan an president ho sa chung chuang tak Yungjun ang chol na turatan an restaurant chol thin na mun te chu an soingam hau lova tu ma chuan eng chan na ma an pe thei lo Yungjun chuan internet a zong ta rengotin reservation te chu an siam fel nu chuan Mizo chu a hril ta a Mizo chuan a tho puiten thom na style ngai ngor a hak thin thu an soi chu hria in style danglam taka in thuam tum chuan a bazar na save hle a chumi nu chuan Mizo chuan Yungjun reservation siam na lam chu apana Sanyang chuan ron call thutin an project a atel ve thei don lo chu ama angei bula soi adu thu chu ran hril Mizo chuan appointment dang anei to thu chu an hrila Sanyang chuan minute somlek chau talpo ati tra lawang chuan Yungjun ne na an kalna tu restaurant po na chuan in mu chu arem ti ta a Sanyang chuan an project atel thei tur thu chu hrilin ale khabu release tur chu mini la chuan release ngal adu thu chu hril ngal bok chuti la chuan Yungjun lo thlengin alom lo hleya Mizo chu in chunga chuan a kai lut ngal Mizo chuan Morpheus an project a atel thei tura a som chu alo lom ve to telul nen Yungjun chuan Morpheus ne na tho dun chu adu lo bur thu chu asaya Mizo chuan Yungjun mit mengan en chuan Yungjun chuan arel ru atlak thei don lo ani ti chu hrathiam tun hnaya Yungjun chet danin arel ru ane etman telul nen Mizo chu arel ru chu an na hle Yungjun ne na chuan soitur poimo danga nei ani lo chuan kaladu to thu chu hrila Yungjun po chuan alo rem ti ve mai chumi nu chuan Yungjun chu Sanyang mutur chuan kalin Sanyang chuan a project a tel a phal lo chan chu a secretary chan a hlau awang le a company thlenga alaka chan a hlau awang ani ti chuan alo soi Yungjun chuan chang le tin project a chuan tel ngai tur chuan hrilin a secretary emo a company a khoi boi thei ni ya angai ani chuan a inda sang ma ama ani ti chu in hretur chuan a hrila atuka chuan Mizo chuan a tho pui te hnen a tang chuan a project thar an lans na tura Morpheus a tel tur thu chu a hrele
Mizo chuan Yingzun chu va mu ngalin ama zana du lo hle si chu tianga thil a hrele chu a hrethiam lo hle a voi khat ma atana feelings nei anga omdervel to lo tur chuna hril bok chumi hnu develop chuan Mizo chuan midang ti ti atang chuan Morpheus le Yingzun te chu u nau an lo ni reng ti chu a hre chuaka Yingzunin au nau pa angai nat lo thule an no pan lai ta to in rem lo na an nei ti a soi zeu to chu Mizo chuan hre chuakin Yingzun chet dan te chu a awma ti in a hrethiam hnu hno hle a Mizo le Yingzun te chu anin rem ngal le ta der mai na chuang liam an nga em awang chuan Mizo chu Yingzun ina chuan chumi zan chuan na thok tur chuan an omzuya an ti fo thin dan ani Yingzun chuan Mizo ama ngai tuale ngai sak anga in ngai le tura Mizo adu thu chu a hrila Mizo chu zoi muang ina pan hnai Mizo po chuan amit alo ching fel vek to Yingzun chu Mizo kis tura na han tho ma chi chuan amit thla chuan ano pan laia ama kidnap tu meche pakhat phei khok sen bun chu a muta chuai chuaya a hlawlu tuk chuan Mizo chu kis thei talovin atum lo tak mai chuan Mizo chair chu anem son ta dor mai Mizo zakle tuk chuan a ho tur thu chu hrilin atu katan chol alak ngal tur thu chu hril Yingzun chuan pekzuin ngai damadila masela Mizo chuan anin kar engma a thlen lo tur chau chuan alo chang Mizo ero ala zakle kis chak ni om fashana amit alo chin lai khan Yingzun chuan deu so takin anor son ani ngei chu aringa Mizo chuan chol chu ala ve taringot masela ti tur chu a hrelo hle reporter pakhat nena kumsang khat zakwa somku a no pangkit nap khes chungchang a zo chu ngai to chuak thutin chu thil chu a ngai ven zui ngala chonulama chuan Yingzun chu Mizo te in kota chuan ron ding le zan to mai Mizo chuan lo nar chu tum viau ma se Yingzun chuan a schedule boy takkara a secretary tan liu chuan chol alak thu chu soin ama ne na hun man adu tlata Mizo chuan chuti ati tak tlata chuan ati ngai lo pui ti tir chu lo rel ruk ta a Mizo ai o tur zia lo langin an company nai lama chuan in lu atur chu azonga apartment pakhat muin anei tu te chuan in chung bara chun tlangwal pakhat in ren em mai in lu aman tlom sa lu tuk po tlom bel dil reng awm thu chu hril adu ani chuan in chung chu hoi thoven na na ahman thei tur thu chu hril in chung han chau chuan jia chuan Mr Jun an company house le na in pezo em athang na adu lu tuk awanga thom no hak tur thlanga hun apai a hlau awanga kot po rongin ang vek som nei nia an soi chu an hmuwa jia chuan engma soi chualo tur thu chu hril masala Mr Jun chuan aring mai theilova ni engemaw chen chu a in thlak zui zel tur thu chu hril Mizo te lo lang vele thungin rin ai tak chuan an hun man te chu an hlimpui hle a an holama chuan tlo machine muin Yingzun chuan Mizo tan chuan a machine chop chuan lei mai chu adua masala Mizo chuan a game khel chu a hlim omlai ber ani ti a soya wang chuan Yingzun chuan nautelem man tum chuan an beitangat ngata masala man thei ngang lo Mizo chuan a ho pui ta rengota atuka chuan Mizo chuan kol pakhat dongin ama kumsang khat zakwa sum kokuman no pangkit nap chungchanga abiak reporter chuan no pangkit nap chu Li Yingzun le Li Sanyang ti unaw zinga pakhat ni in an unaw zinga pakhat zok an kidnap ti report adon thu chu ron hrilin atu zok nge a hriat lo thu ero chu hrila Mizo rel ru chuan a cham tarenga Mr Park nen in murem changin Mizo chuan Mr Park chu Yingzun thian thatak ani ti chu hriain Yingzun no pan lai chan chin na hremi alem ti chuan an zot Mr Park chuan rei tak loin kom to ma sela Yingzun chuan ano pan lai chan chin a soi chu angai hau lo thu chu hril Mr Park chuan engwanga chu tiang chu zot nge tia an zo le chuan Mizo chuan no pangte ani line an kidnapa room thim taka kal khomin mi pano pang dang pakhat hi om ve boka chumi pano pang chuan Mizo chu vengin athamon tlata chuno pang chu Yingzun hi ani mialem ti a hriat du awanga zot ani thu chu hril Mizo chuan Yingzunin akeya phuarna hnu maser lian tak anei tele cable wire a hlau tlat te chuan chu ami pano pangzon ngei chu Yingzun ani mai arin thu chu a soi boka Mr Park chuan ama azot chiang mai tur chuan a hril Yingzun lo langin meeting nei tura akal konga chuan tlo machine chu a hmulea nautelem aman ma chuan a beile tatlau mai Yingzun chuan alo let le ve le chuan Mizo chu a peya Mizo chuan Yingzun chu a tet laia ama thlamon tu ngei ni in alo ring to bok nen alom dan chu adang dai hle masila chumi hnu lok chuan jia chuan Mizo hnena chuan an writer som turpa
morphis chu atet lai an kidnap to thu le chumi chungchang chu a block pakhata a zia thu chu ran soi Mizo chun enzui ngalin ano pan lai an kidnap laia a hriat rengna tun thlenga ala hlau em te chu a mit thla a chun aron lang ta chuaya Yungjun chuan Mizo melan mu chuan thil thlenga omem ni ti chun an zot Mizo chuan a soi tapopa Yungjun eroin an no pan lai an kidnap chu ama ni lovin sanyang zok ani thu chu lo hril Mizo chuan makati hle angal reka ser om chan chu an zot le ta rama Yungjun chuan atet lai ain hliam ani thu chau chuan a lo chang chumi nu lok chuan Mizo chuan sanyang chu an company contract sign tura a local chu a mulia sanyang chuan biak lok adu thu chu hrilin anin mu tira Yungjun unaw pa ani ti a hril lo awang chuan ngai dam dilin Mizo in anga event thar em an no pan lai an panya kidnap dun an ni thu a hriat chu ve thu chu soin masela kidnap ani lai a hriat rengna te chu trauma ani na satawanga abo then to thu chu hril a hriat om chun chu Yungjun ne na anin pol rual ti le Yungjun chuan a thian te chu sakin ati du da thei hlea nikhat chu a hmun hriat ngai hau lova chuan hruaina kalsana chumi awanga kidnap ani thu chu Mizo hne na chuan a soya chumi nu chuan Mizo chuan ati dan pa ngain file chingfel turin Yungjun ina chuan a kala kumkoliam ta Yungjun in secretary tur a zon lai a deal tu te resume an da khom chu va mufu Mizo chuan anen chuan el puite chu ama ai qualification le experience nei thavek an nia ama ai sang thavek chuan ni ti a hrechuaka atling chu makati hle Yungjun hena chuan zot chiangin a chan an zo chuan Yungjun chuan kim Mizo in i awangin ti chau chuan a lo changa Mizo chuan in hriat ton an nem ni tia an zo chuan Yungjun chuan thil thei ani lo thu chuan a lo hril Mizo chuan company azom tira tang khan a qualification te atanga atling chu makalo tiru to hlea thil thendan an ngai to achian chuan Yungjun chu ano pan lai mi ngei chu ni in a hresi masela sanyang zok chu an kidnap zok nia in chal le an soi chu ani boxia Mizo hodona chuan Yungjun chuan sanyang ne na anin biak na chu akal tlon le tlon lo chu zotin an no pan lai thil thleng ni in hreto lo masela sanyang chu akal sana wanga kidnap tok ani thu chu Yungjun chuan a soi Mizo chuan no pang mai an lania engpo chu thleng sela a hriat to lo phei chuan a that zok dai thu chuan a hril Mizo chuan sanyang chu ano pan laia a ruala an kidnap ve no pangkha alo ni reng ti chu pumhar sa ati thu le ni theia a hriat lo thu chu a soi tel thrama Yungjun zok chu niyarin na ala nei cheu wangani Mizo kalnu chuan Yungjun chuan ngai tu aletin Mizo in an company na adil theina na ma alak lai tele Mizo chu a ma dein alo hreto ti chu alo langa atuka chuan Mizo chu sanyang chuan lunch ei pui tur chuan a soma Mizo chuan Yungjun chu hrilin lunch ei tur lo ngak lo tur le jia ne na anti fo tur ani awangin lunch su lo ei mei tur chuan a cha fel Mizo le sanyang te chu in muin sanyang chuan Mizo ne na chuan anin hriat chuata ka chuan ti du anei le nei lo te chu a zota Mizo chuan ama chu zon chu atum em thu chu soin thil dang du anei lova an no pan lai an lo in tiam to awanga pasal nei atum lo thu chu a hril sanyang be sei lo tak mei chu ania sanyang chuan chutia anin hriat chu a hnuwa chuan Mizo chuan adu let ve mei a lo ring hle Mizo chuan ano pan lai ama veng tlat tu no pang te kha a first love chu ani reng dona masila chu aya thui an kal lo tur thu an chualama chuan Yungjun chu an vatoka Yungjun chuan Mizo chu alo vakal masa tur chuan hrilin sanyang chu biak adu thu chu a soi anu naw ni chuan in hnial lein atu zokin nge Mizo chu changang ti chuan anin chaudun ta a Yungjun chuan sanyang ka tang chuan Mizo nen an no pan lai an kidnap na hmun chu tlo le atum thu chu hria in Mizo nen a chuan kal lo tur chuan hrilin ama tina non thei tur chulai hmuna chuan chu hriat rengna tam tak awm thu chu a hrila masila Mizo chuan zon chu du le hriat bel du anei awang chuan chulai hmuna kal chu adu tlat si jia te lo langin Mr. Jun chuan a soi ang tak chuan a en thlazui renga jia te office in workshop an nei na tura te chuan Mr. Jun chuan kalveze chu atuma Mizo le sanyang te chu office bana chuan anin hmulea Yungjun le Mr. Park te po kara chuan ron lang zui ve le ngalin Mr. Park chuan Mizo le sanyang te in belai a hmu ve le chuan Yungjun mit chu a hup ta wata Yungjun chu a thinrimin thik nei na khat le don ti chu a chianga Mizo le sanyang te chu an no pan lai an kidnap na hmun kot thlera chuan kalin Mizo chuan a thil hriat chu tlem te chu soi chuakin
ami pano pang tranpui nen chuan an kal khum na hmun atang chuan in kai chunga tlan chuakin chu mi pano pang te chuan anin thleng a thla thlap thu te chu a hrila chumi hnu chuan Mizo chuan sanyang hnenah chuan ano pan laia atan dairy a siam rum chunga an kal hnan laia thil thleng tele an tlan chu dan a hriat ang a zia te chu a pe a sanyang chuan yinjung in ano pan lai a local san chu alom thu chu soin kidnap chu tok lo sela Mizo nen chuan anin tong om si lova yungjun chunga alom thu chu a soi tamai Mizo ero chun makate hlea ano pan lai thil thleng te kha an pahnih tan khan arab thlakin atri bai hlea hun tam tak liam to ma sela Mizo tan chun sernung ang mai ani sanyang in engwak ma angai lo le alom zok ni mai anga alang chu makati ru hlea Mizo chu sanyang chuan an company lama chun a thla lea yungjun chuan Mizo chu alo ngai chang reng Mizo hnena chun hun kal to hriat chu atum reng lo tur chun hrilin anat bel le mai na tur thil ani ti chu na hril Mizo chu anin lama chun a thla hong yungjun chuan Mizo hnena chuan ama kha chuan bang lo se adu awang ringot khan angai zong ni tur khan a soma tuna ero chun adu ve tak to awang ni chuan soin abial nu ni tur chun a som le Mizo chuan tun hun chu atana ngai zong nei na hun rem chang ni ya hriat lo thu chu na lo chang le mai a atuka chuan Mizo te team ho chu company workshop nei tur chun an chuak loma hun hlim om le jang khai tak man tumin an let le huna chuan company ya tho ho na thazok an nei thei nan le in pole in hriat chen zual na na man chuan tum masila an rin lo tak mai chuan yungjun chu an field trip na hmuna chun aron in lan ve ta hol mai an vice president a om ve kurawang chuan an tum anga thil ti lo chuan an na boy pui trau angai don ti chuan hretlang yungjun la chuan Mizo hnena chuan an pahnia hun mana atana feelings te an ve wat theina na chulai hmuna kal ani thu chu alo la hril ta deuh dewa